Ole tuntuma chuan American horror thriller movie sang ni som palia release honeymoon ni lo thlir ho le ang miang in nei zo hlim pol le anu pui thar bi te chuan video shooting an in ton dan te chu an soya pol an restaurant a chol lai a propose dan te chu an soi bok bi dam lo chuak hlim hlol hun lai a thil thleng ani an in nei zo chuan ram hnuai lam cabin hlui ve to tak a honeymoon mang turin an kalta a he cabin hi bi te chung ko ta ani a Canada ram hnuai pakhat mi tlo po zen lo na om ani cabin an thlen chuan bi chuan a fan kual pui vela engkim mei chu a hluin a cheto hlom em ani banga te chuan savom vun te chu a lo in tara bi pa chu sapel nuam ti tak mi a lo ni zan a lo ni chuan nu panun an man zo chuan pol chuan varak in tar lam chungchang te chu a zota bi chuan a lem vek ani thu le a chung po a koron vek thu a lo shil chuta honeymoon a korfual special tak hak lai mek chungchang te chu a shil boka zan lo reya an mu hil ta a chutia an mu thil lai chuan eng mak tak mai chuan an hmai a ron chhun ta atuk zinga breakfast anei zo chuan pol chu savam vun chu nal ati em wangin ava en le vela pol chuan bi chu aparam wa thin chungchang te a zota bi chuan fiam thu pa in ama po chuan akut longin sanga le utok te ati hlum thin thu te alo shila chung ta chu nuam ati wang shima ti ani thin thu te a soitel bok atnuwa chuan longa an chuanga pol chuan tui chu a hlau mel hle bi ve thung chuan tui chen chu a chak em thung ani tuya chuan chen tumin tui te chu a han zen vel chin phota ma se alo vo em awangin a thul le ta ani chumini veka chuan restaurant an kala ma se mi pakhat thin rim mel em bak an va mulo alo ruak huai mai chupa chuan an in khar thu a soi nu chuan thin rim takin light te chu ati chia a pol le bi ten chu mun chuat san an tum lai mek chuan chupa chuan bi chu a hriat nu ani ti a hремaya hepa hi a ming chu will ani bi po chuan lo hre chuak ve in a hlim em a an no pan lai chanchin te chu an soi dun ta a will chuan chu restaurant chu anu pui ani ta ani thu le ama chuan a enkol thu te a lo shil bok ani chu lo lang ve in pol le bi te chu kal turin a ron shila will chuan tharum nen lo beng dain anu pui chu anom samwak lo thu a lo shil bok zanan muna chuan bi chuan ani din hun te chu angai tua zui rawa pol chuan lo ti hlima lo tum ve mek bok ma se omzia nei te chiam lo ti chuan rei lo te hnuwa an mu hil le a chumi hnuwa in chunga lai te chu aron pheta zewa pola alarm po chu aron ringal pol chuan zinga sanga man na tum wang chuan a in siam soka ma se ina chua san chuan khwa chu alo la thim vek ni chua nan po darkar fe alangai don ani chuta alarm clock chu chia in alarm set ai ma ari ani aring ta pol chu ina let le in bi chu khoma muta hau lo in chung ta chu zong kwal ngalin a muta mai lawa chauka lam awa pan phei chuan chauka kongka chu alo in khar phui lo ti awa muwa pona chuan anu pui zong tur chuan a chuak ta ngal rei lo te hnuwa chuan pol chuan ram hnoi lama thom chu a hreta a han hoi kwal vel chu alo lut pilril man to hle ti a hre chuak ti chuan anu pui chu engma halo le ni kho selovin awa muta pol chuan in lama hruailet watin ti har fim chu atum tangal pol chuan thil thlendan chu mak ati em awangin bi chu engtia khatianga pon alo omngot nge ani te chu a zot ta a bi chuan a that thu le a tho a ani arin thu in alo chang ve bok bi chuan engthil poima a thlen lo thu a hril mola ma se chu ti mai chuan pol chuan paljam chu harsa ti hle atuk zinga chuan bi chuan breakfast alo siam saka ma se a chet phung chu ni dang ang lo takin apolo hle chang thop te chu alo ti ut veka pol chuan engti zia nge ti a zo chuan engma ani lo thu le a that thu bokin alo chang
an puyom dan a thlir chuan doctor pan pui mai chu adua ma se bi chuan alo du lo Paul chuan coffee in tumin nawa athli chuak le a ma se tui hlang ringot chu alo in chuang le ta thil engkim chu mak ati em a chan chu bi chuan changtopa batar ata thei ngil ngai lo wang le tiang anga achet polo ngai lo wang ani luya te chuan kal le in Paul chuan utok amana chu a in fiam pui vela Paul chuan bi in ngai tua lo mel dawa lo thlir chu makati em a chan po bi chuan utok alom thin em wang ani baka minung ve thin tak ni si kha angoi tariau mai chuta Paul amakti tur bok chuan bi chuan tui chu a hleu le a mak ati chan po bi hian tui vot angai nat ngai lo wang ani cabin lama an le nu chuan Paul a chuan enge an azot le a chau deuh thu le a that le thuai tur thu in alo chang le nu panun man an tumlai chuan Paul a chuan amal puya duk chu a hmuwa ma se bi chuan alo hlia vat thunga Paul an eng tia nge a zo chuan thosi se na aniang tin a chang bi chuan amut zuai don thu a shil ngal bok chuan Paul chu atishil hai le hle mai anu chuan Paul chuan zan lama bi ava hmu na lam chu ava pan le a chuta chuan bi mut kor chu ava char a khoi vel chuan thil tui hnang mak tak a khoi fu a Paul chuan chulai hmuna chuan mi pahni ke hnia ka om ti a hmungal bok bi chulai hmuna chuan ama chawin a om lo ti a hreta ani cabin lam a le chuan bi chu dar thalang ma a ama le ama in bia in ava hmu a ahun tona zira ala atongkam mandan tur alo zirvel ani Paul chuan bi chu a chik tan ta em a ama chuan thil dik lawa om nge ani ti chu a ring nget tabur mai romantic taka chetla ka handum vel po chuan bi chuan alo dang zela chuta atong dan tur dar thlang ma azirang chi a khan alu an thu chu alo shila Paul chuan makati le hle mai chuta kha zana khan achunga thil thleng a om lo te chu azota ma se bi chuan engma a thlen lo thu a shila kha zan kha chuan a tho a satli a ringot ti a shil bok ma se Paul chuan a ring zo chuang lo engmo tak a thlen a ring tlat ani a chan pakhat chu bi hi voi khatma ala tho at ngai lo wang ani chuta Paul chuan bi chu honeymoon korfual chu haturin atia chu vele bi chuan suk tura ada thuin alo chang thung chung zong a hriat nu chuan Paul chuan midang hlak a chen pui nia hriat wang chuan amang ang tan hle zan lai lo thlenga Paul chu amu hil ve thei ta hau lo chuti lai chuan bi chu pona chuak lai a hmu le a aron let le nu chuan khoya nge a kal la lo zot ngal vat bi chuan tui in tura kal thu alo shila Paul chuan khonge tui no chu zot zom le ma se bi chuan chana reng a pe to lo chutia an mut le tak nu chuan kebina chuan eng a ron lut le a tuntum chu Paul chuan eng chu ron mu ve in a silai chu ala ngala pona chuan enge thleng en turin a chuak ngal ram hnuai lama chuan tu emoding ava hmuwa ma se chutia Paulan a hmu vele chuan hlimthla chu a bo le tadai mai Paul chuan chu thil chu a zui ta ngal vat ma se hmu tu reng a to lo chuta ti thai tumin silai chu a kap ta a chuti lai chuan bi chuan silai ri chu khoi atanga lo kal nge ti hriat tumin veranda chuan alo chuak ve bok Paul chu ina lut vatin tukver le kongka zong te chu a khar ta ngal vek bi ne na chuan tu emapona an om thu le a zui tur thu chu a hril ta ngal bok bi chuan a hriat sual ani arin thu le tuma an omarin lo thu alo soi ve zat bok hinrim takin Paul chuan kha zana ram hnuaya lo zan khan midang an om ve lo te chu azota ma se bi chuan chan na ngai bokin tuma an om ve lo thu in a chang Paul chuan kha zan khan William nen an omarin thu soin bi korfual chu aron phor chuaka Paul chuan engwangin nge kha zana thil thleng chungchanga khan dot a hril azota ma se bi chuan a tho a thu le engma a hriat chhuah thei to lo thu bokin a lo chang le
an in hau thin rim chho ta zela Paul chuan ve ni ma du wang ani ti a soi chuan bi chuan thil a zel din kwal vak vak thu le chu chuan an hun special tak ati chiat thu a lo hril thung chu zana chuan room sana an mut pha ta hiala mak ti na le hlo thon na chuan an khat ve ve a atuk zinga chuan bi in ama chanchin a ziak mol mol lai chu awa hmuwa ama mingte akum le apasal mingte chu alo ziaka Paul chuan eng thil nge a zia a zo chuan a diary chu khup ngalin engma ani lo thu alo soi Paul a chu a khosa zia awang chuan a lungai to tak zet chu mi hnu chuan bi chuan a bemol mola ma se Paul chu a tong mo tan tariau a hnuwa chuan a malpuya duk chung chang kha a zot le a ma se bi chuan a dam to thu a soi ma se ama a in ana sa to ti chu a hmu ve bok si a hmu dan chuan ran nung se na mai mai a ang lo le a damlam a in na satlam a pan zel mai bok si a hnuwa longa an chuan le lai chuan Paul chuan chu hmuna thil dik lo in phum ru om a hriat awang chuan ho mai a rota ma se bi chuan chu hmun chu nuama ti thu le ho ala du lo thu alo hril ve bok ti chuan an hanin chul nel vel tana an kal thui don chi ati chuan bi chu aron thi thut mai cabin an let le hnu chuan Paul chuan doctor hmu nge nge angai ani atia ma se bi ro chuan a thlabi hlo mai mai ani thu alo hril ma se Paul chuan a thlabi hlo lak ala hun lo ti chu alo hre chiang ve ngang mai chuta will chu engkima in rol arin awangin dop atum ta Paul chu restaurant chuan avakala eni chu pona alo oma eni po chu bi om ang deuh chia chia chuan alo om ve a amal puya po chuan bi mal ami ang chiat alo om ve bok ani eni chuan will chu abi ruk thu le ani po chu tiang chu ti ve tu le film khur zual turin na shila chumi hnuwa Paul chuan wila baseball lukhum thikai hnuang tuya lo lang chu azuk muwa a hnu chuan an inna lu chu atuma security camera po chu a mungal zat light chu on a hantum ma se a phezeu zeu mai chutia thil la zon lai chuan lekha phek eni chanchin tlemin ziana chu a hmuwa chuta chuan eni le Paul mingte po a in ziak security camera footage a eni in thingkara thil eng tak ron chuak a zui lai chu om tel bok Paul chuan eni korfuala tui hnang ang chi a chu eni lekha pheka chuan a hmutel bok ani in atang chuan Paul a chua chuan tu emoni hlim thla hian lo thiranga cabin lama chuan letin bi diary chu a chiar ve ta bi chuan eni ziang chi a chiak ve ti a hmu chuan bi chu ama ani lo thu a hrila Paul chuan eni ne nge an chunga thleng a zota engwanga zan lai a thawa ram hnoi lam pan nge ani te chu zot bokin engkim chu wila thil ti vek ani aring tabur mai bi chuan ve ni ma du thu ring ota chan chuan thin rim takin kar cha bi chu a zong ta ngala bi ro bathroom a lo in kal khum ve bok Polan kongka hon thei nu chuan bi chu a ser toilet ti faina lo vit vak vak chu awa hmuwa chuta Paul chuan a du lo chung chu khuma ton bet ta ti chuan an pahnin kar chu a zot tan ta ma se bi chuan a thei ngin lo le a lo hre sual de uveka bi chuan a ko chunga thilwa kwal vel a hriat vele chuan Paul a kut chu a sera chuan a thun ta Paul chuan pangang ang tak lian pui mai chu a pot chuak ta ani chuta bi chuan thil thlen dan eng kim chu soin kha zana bo masak ber zan khan Paul light muang kha mu ve in chulam chu apana chuta hlimthla ang mai thil chu awa hmuwa chung thil ho chuan chu pangang ang tak mai chuan an lo rai ta ani ti chuan soizom zelin anupui kha chu la ni reng sin ani na chu zoi zoi in lak sakin na om thu a soibok ani Polan thudik a hriat nu chuan kar cha bi chu a zong le a ma se bi chuan chu mun chu an chua san thei lo thu le chu muna chuan an om a langai thu soin anin nei video en puya asoma chuta light eng tak chu ron lang le thutin bi chuan chung thil ti tu te lakata Paul chu a thu ru ngai thu soin alua tak chuan a vota chora Paul har suale nu chuan longa a ke phuar chungin alo muwa
chuta bi chuan hlimthla te laka chuan thuru ka tum thu a hrila Paul an chu thu a hriat chuan tlan chhuah tuma mahse a tlai ta bi chuan long ti din na thir tlang chu tuya thlakin Paul po chu tuya a paih thlave ta ani chutia pasal ada bo nu chuan bi vun chu nasa takin a chiat bela anin nei video te chu a ena a hnu rei lo te ya chuan eng mak tak ron lang le in ama ang maya vun chia eni nen chuan an in hmua ti chuan eng lo chhuah na lampan chuan an kal ta a